Welcome to PC Shah's channel. Pangen ngaw ziaktu te a CCK. Ral khat atanga thlir pawhin a ngaw thain thing lian tak tak leh rawhung tha tak tak a ding ngir khup tih chu hriat theih. He ngaw hi kum tam tak vah dar loh a ni tawh a, Thlawhhma nei an awm ngai lohna chhan erawh sawi dawn chuan sawi tur tam tak a awm thei ang. Amaherawh chu he lam hi kan sawi tum ber a ni lo va, kan sawi tum ber chu Pangen ngaw chhunga thil mak leh hlauhawm tak thleng chanchin a ni dawn a, tin, Pangen ngaw hian huai a nei niin an sawi thin bawk. Pangen ngawah hian zawng an tam hle a, Hauhu khual reuh hriat tur pawh awm nawk bawk. He ngaw hi tu vak maiin an tlawh pawh ngai meuh lo va, ramsa te pawh an la tam hlein a rinawm. Pangen ngaw hi tun hma atanga neih thiang loh ram an lo tih thin a ni a, a ngaw hnuaiah hian lui lian vak lo a awm a, lui dungah chuan pial tlep a tam hle a, pial tlepah te hian lungsum a awm nuk hlawm a. Hmun khat lai lungsum chu lian deuh bik a, a thuk deuh bik bawk a. He lungsum bikah hian mau hnah ro leh thing hnah ro te hi a tla lut ve ngai reng reng lo va, lungsum khuar a tuitling hi a fim kak reng bawk a ni. Helai lungsum bik hi huaina luah tia sawi tawk te pawn awm thin bawk. Tun hma pangen ngaw lo a nei thin te hian an chhungkaw zinga mi pakhat tal an sun deuh ziah bawk a, ramriahna ar an ken luh pawhin arpa hi khua ngai lo a tih theih hial ang. Tin, arnu pawh hlauh nei ni awm takin an kak vak vak thin a ni awm e. He ngawah hian buh leh thlai a tha ngai lo hle a, buh te chu a hna eng nasa thei hle a, ei khawp thar an awm ngai meuh lo a ni. Tun tuma kan ngaihthlak tur hi Pu Zatawna thil tawn a ni dawn a, ngaihthlak a nawm zawk nan keimah tawn angin ka ziak mai dawn a ni. Tlaia sakhi changa chhuah hman tumin ka hnuh kawih chu ka hmanhmawh hle a, ni tlak rual velin hnuh chu ka kuai zo va, chawl khawmuang lovin thlam ka pan nghal a. Thlam ka thleng a, ka dang ro lutuk chu tuisik ka in pawp pawp a, Tichuan thlam chhuat kila ka dah, ka silai chu ka la chhuak a, a kua te chu ka hawlh fai leh thuak thuak a, hmeh en leh chempui ka ak a, lo lua thlan vawng par tlan sakhi chang tur chuan ka inpu chhuak ta nghal a. Rei fe ka kal hnu chuan ka thleng chho va, nakin a thut nan tia ka thangte dawhsa ah chuan ka thu kai a, thlifim a tleh heuh heuh a, ka hahdam sawng sawng mai. Rei pawh ka la thu lo tih ah ka piah mual a mau chu a che ta luih luih mai a, zawng an nih ka ring deuh va, riahna tur an zawng a nih dawn hi, ka bul an lo thleng phei a nih chuan ka kap hmiah mai ang ka ti rilru a. Khua thim chu ni tawh mai a, mahse nichina ka thawm hriat kha ka la hre reng tho. Engsa nge mawn le, zawng ni se chuan khua thim tawh a, thawm nei a hun tawh si lo, a mak ka ti ang reng viau mai. An inchhaih ṭe leh ang ṭhawt ṭhawt ṭhin a, an awrawl aṭang chuan zawng a ni ngeiin ka hre bawk si. A pachal sual deuh a awm a nih dawn chu, sakhi ka chang chhuak lo a nih chuan ka veh ang, ti rilruin thawm nei lovin ka ṭhu ta reng a. Minute sawm vel ka ṭhut leh hnu chuan chhak lam aṭanga thawm dim zeta rawn kal thawm ka hre ta a, a chang leh ding leh rih ṭhin niin ka hre bawk. Engsa pawh ni se fimkhur hle tih chu hriat theih a, Mahse, chung lama awm ka ni a, thawm ka nei a nih ngawt loh chuan min hmuh ka ring lo. Zialzuk chawlh chhung vel zet ka nghah leh hnu pawh chuan lo lan tih reng reng a nei thei lo. Thawm erawh ka hre reng tho si a, engsa nge mawn le? Heti tak maia fimkhur mai chu tiin ka phun sup a, mahse beidawn san mai ka tum lo, ka thut ngai chuan ka la thu reng tho. Sakhi hnu hma leh a kawng tum ka hmuh khan helai hmun hi a tlawh zing hle niin ka hria a, ka beisei a sang ru hle ni. Chutah vawi leh khata rawn ṭe thawt a, ramsa aw rawl pawh ang ka ti lo. A tlan kual ta chiam mai a, a thawm atanga ka hriat dan chuan mau tluk vel lek a hla a ni. Eng ka la chhingam si lova, ka thawm hriatna zawn zelah chuan ka hawi kual ve zel a. Tawk fanga tlan kual hnu chuan vawi leh khatah thehmeh reh tak hian a reh ta hmak mai a, lei hrik hram ri leh zan sava hram thawm pawh hriat tur a awm zui hauh lo. A hma deuh kha chuan ka piah maiah va bakin thir a chher tlauh tlauh a, a reh lem loh tehlul nen chutia thawm engmah hriat tur a awm ta lo hmiah mai chu a mak tih loh rual a ni lo ve. Chutia ka ngaihtuahna ka kawm melh melh lai chuan ka awmna thingkung chu rawn nghawr dawt a, ka thangte tawnna ram hrui chu a lo ro mawih tawh a ni chek ang chu. Invawn tanna hman awm hauh lovin ka tla zui ta a, mahse ka insawhna lo hlauh va, pem neuh neuh erawh ka nei thung. Ka hmeh en chu ka phawrh vat a, a lo la eng thei lo zui. A letling zawngin battery ka dah tih ka hre chhuak a, ka herh hawng a, ka siam tha a, ka hmeh en chu eng thei ta a. Ka bul vel ka han chhun kual chu thisen tak zet mai hi a lo bawk kual nuai a, ka indap leh rih a, thisen chu ka taksa atanga chhuak a ni lo tih ka chiang. Chuti nih chuan tu thisen nge ni ta ang? Ka ngaih chu tha mawlh lo va, hlauhna erawh ka nei lem lo thung. Chutih lai chuan ka chhak mau tluk ve lek a hla ah chuan thawm ka hria a, hmeh-enin ka chhun vat a, sakhi tuai hi lo ni a, a khel bawr vel atang chuan thisen a lo far kauh kauh a, chu sakhi lah chuan zam hauh lo hian min lo en kal mai nih chu. Ka mak til tuk chu kah mai nachang pawh ka hre lo nghe nghe a, khatiang em em a sakhi ngam kha ka la hmu tlat lo a tin a ni. Nakin deuhah chuan a rawn che hrut a, chutah ka harh chhuak thut a niang chu, rang takin ka kap ta pawp a, chutah, Awi ka nu, a ti ni maiin ka hria, nui thawm ni awm tak ka hre zui bawk a, sakhi erawh hmuh zui tur awm hauh lo thung, a mak ka van ti tak em? Ka kap fuh ngeiin ka hre si a, lo kap thelh ta pawh ni la, a tlan thawm engmah hriat zui tur awm lo kha mak ka tiin hlauhna hian min tuam chhuak nghal vek a ni. Chutah, sakhi ka hmuhna zawn velah chuan ka han kal ta ngat a, a van mak ngai em? Thisen far leh sakhi hnu hma awm reng reng ka hmu hauh lo a nih chu. Sakhi kha chiang takin ka hmu a, a khel bawr atanga thisen far pawh chiang takin ka hmu kha a ni si a, tunah lem hnu hma leh thisen far pakhat mah ka hmu hauh lo chu thil mak tak a ni. Tichuan sakhi lam chu ka beidawng ta a, zawng veh turin ka kalsan a, ka kal zel a, a mual a rual rem lo reuh si a, hmeh en leh silai ka keng bawk nen ka la harsa reuh phian mai. Nakinah chuan zawng rual thawm ka hriatna leh hmuhna mual chu ka thleng a, zawng zan riak ka hmuh takin tiin uluk fahran hian ka chung lam chu ka chhun phei zel a. Mahse, pakhat mah ka hmu lo. Ral khat atanga ka hmuhna mual ngei kha ning ka hre si a, ka hmu awm em mai tiin ka inzawng beidawng duh lo laklawh a, kei lah thinchhe ve pangngai tak ni ta chu ka thinte chu rim teuh tawh nghe nghe. Zankhua zawn tum chuan ka inngaihtuah thinrim laklawh a, mual dung zui chuan ka zawh chho zel a. Nakin deuhah chuan ka hnung lamah hian sang tak atanga tla thla ang mai hian thing hnah chu a rawn ri thla rawk rawk a. Reilova thum dawt a, chu ve leh nasa em em hian a nui ka ti dawn nge ka hrethiam lo. Zawhte tap te pawh pawl lek lek, thingkung leh mau te chu che nghal lawih lawih a, ka beisei a san em avang chuan zawng a nih ka ring thlu hmiah. Hmeh en pawh ka ti eng tha ngam lo hnuhnawh a, muang changin ka let leh a, thawm ka hriatna zawn vel ka thlen chuan ka silai leh hmeh en hmeh belin kah mai theih turin ka silai cheng ka kau a. Chung lam ka han chhun chu ka thil hmuh chuan min van thawng em, ka khur nghal zawih zawih thei hial. Zawng pachal lian ve tawk tak hian a maril ngei pawm hnuang chung chuan min lo melh kar mai nih chu. A mitmu lah chu sen satliah a ni lo, a sen duk vek. Ka hmuh dan chuan a mitmu ah te chuan thisen zam a awm nuaiin ka hria. Thisen a rawn far thla zawih zawih a, a dir hian a dir a ni mah zawk ang chu. Kahna chang pawh ka hre lo, ka ai kaih vekin ka hria, che map lovin ka thlir ta reng ringawt a. Nakin deuhah chuan a zuang zauh va, a bo ta daih mai le. Ka chhun kual nghal a, mahse thil che engmah ka hmu zui lo. Lohna ka nei deuh tlat a, a hma ka thil hmuh te kha ka hre chhuak lo thei si lo a ni. Chutia chung lam ka chhun kual vel lai chuan chhak lam atang hian eng emawni hian min rawn su dawt mai a, min nam zawk nge pawh ka hre lo. Thlang lamah chuan ka lum thla ta chiam a, ka silai leh ka hmeh en pawh ka thla va. Nakin deuhah chuan hrui zamah ka inman tang thei hram a, ka tap lo chauh a ni. Rawl thar chu ni la, ka tap ngei ngei ang. Ka silai leh ka hmeh en chu ka zawng leh dawn nge? Indap chawpin thlam lam ka pan dawn tih chu ka rilru a insual nasa hle mai a. Eng pawh ni rawh se, ka thil hmuh kha chu ka hmuhsual pawh lo ni thei, tiin silai leh hmeh en zawnga kir leh chu ka tum ta a ni. Ka chempui te chu ka han phawrh ve tak na a, eng pawh lo awm se sat turin ka hmu thei lo hrim hrim. Sut chawrh bak chu tih theih a vang hle ang, thim ropui tak a ni. Muang changin ka vak chho zel a, nakin deuhah chuan mau hmun ni ngei tur hi ka vak thleng ta a. Mau ro ka rin zawn tawp a, rei fe ka beih hnu chuan hmer vel lek tur hi ka la khawm thei hram a. Mei talh leh ka rubber pheikhawk hmangin mei chu ka chhi kai thei ta a, ka thaw hawk mai. Mahse ka lo thleng chho thui lutuk a, ka let thla leh ta char char a, hnu hma hriat nan ti a thinghawng ka thel chu ka hmu ta a, nichina ka thlen tawpna chiah kha a ni tih ka hrethiam nghal. Ka thlang lam mau tluk velah chuan ka silai chu ka hmu ta hlauh mai a, hmeh eng chu ka zawng thla leh zel a, mahse ka hmu ta hauh lo. Hmeichher la zo tep tawh si a, ka mang ang rilru khawp mai. Chutah ka thlang lawkah chuan rum deuh nghut nghut ri ka hria a, hmeichher engah engmah ka hmu chiang thei der si lo. Ka dinna ngaiah chuan dingin thawm chu ka ngaithla reng ringawt a. Ramhnuai pilril a hriat atan chuan hriat a nuam lo khawp mai, thil pangngai tak a ni lo tih chu a chiang reng mai si. Chutah ri deuh sut ri ka hria a, ka hawi vat a, thil dum deuh run hi ka hmu ta a. A san zawng kha fit kua vel a nih ka ring, a thaw ri suk suk a, mahse a hmel leh pianzia chiang takin ka hmu thei lo. Ka hlau em em mai a, ka kap dawn nge dawn lo tih ah ka rilru insual buai nasa hle mai a, kap ta ila, kap hlum leh si lo ila, ka chhaih kawlh mai mai angem? Enge nih pawh ka hre chiang der si lo. A rum leh deuh nghut nghut thin a, a aw rawl te chuan ka tiril a fan chhuak vek ni maiin ka hria. A che leh hrut hrut thin a, a tawng leh mawlh mawlh thin bawk a, hmeichher en phak vel chauh a inhnaih ni mai la, engmah ka hmu chiang thei bawk si lo. Hlauhna hlir hian ka khat tawh a, ka rilru chuan tlan chhe rawh, tlan chhe rawh min ti ni maiin ka hria. Mahse ka inti pachang a, eng pawh ni rawh, nang vanga helai hmuna che chang ngam lova ka din zum reng na chhan tur ka hre lo, tiin ka kap ta pawp mai a, mihring aw rawl ang chiah hian a ṭe ṭhawt a. Chu veleh ka hnung lam aṭang chuan an rawn ṭe ta sup sup mai, a ṭhen an ṭap a, a ṭhen an lo kuk ve bawk. An thawm chuan beng a luh ngei mai a, insaseng vat ṭhain ka hria a, ka theih anga chakin ka mawng tawlh thla a. Eng ka nei bawk si lo nen hrehawm tak a ni. Nakin deuhah chuan ka kalsan tak ka chhak lam atang chuan patling 20 rual vel hmanhmawh taka hnim kar ang kal hnim an tawn buan buan ang mai hi ka hre leh ta thut mai a, a rawn tawng thla nawk nawk bawk. Mahse rei tak hnuah pawh an thawm a nat tehlul nen mak tak maiin min lo um phak tih reng an nei thei lova, ka rilru chu a hmanhmawh tawh khawp mai. Indap chawp tak meuh meuh chuan ka tawlh thla zel a, chhuk zawng a ni hrim a, tin kawrte a awm lo tih ka hre chiang bawk a, insawh nat vak theihna tur a awmin ka hre lo bawk a, ka mawng tawlh thla chak ang reng viau a ni. Nakin deuhah chuan chhak lam atang bawk chuan thing lian tak tlu tur hnuk chat ri tuar tuar ang mai hi ka hre leh ta a, thing tlu tur a nih ringin ka van hlau tak em, a len hmel nasa mai si a, inhumhim ngaihna ka hre lo tak zet. Mahse rei fe ka tawlh thlak leh hnu pawh chuan thing pawh chuan tluk ti nei ta chuang lo va. Chutah le eng emawni hian ka ke rekah hian a rawn man thut mai a, min hnuk thla ta chiam mai a. Chhak lam atang chuan mi tam tak haw haw dur dur ang mai hi ka hre zui bawk a, mak tihna ka nei lo, hlauhna hlirin ka khat tawh. Chhak lama thawm chu lo hnai hret hret a, nakin deuhah chuan min hual ni maiin ka hria a, ka hnung lamah te, ka sirah te chuan thawm ka hre chhuak vek a. Tawk fang min hnuh thlak hnu chuan a duh tawk tawh ni chek ang chu, ka ding ta chawt mai a, ka hah lutuk leh na ka tuar nasa lutuk chu ka thih loh hi ka ring tawh lo hrim hrim a ni. Mahse mak tak mai chu min thlah rual khan thawm hriat tur pakhat mah awm zui tawh miah lo nih chu. Tichuan leiah chuan ka mu zang thal reng a. Leia ka mu zal ka hah te pawh dam ve deuh ta tihah chuan ka chhak lam atang chuan lung rawn lum thla ni awm tak hi ka hre leh ta a, a rawn ri thla rawk rawk mai a. Chu ve leh ka tho va, ka mawng chu na tawh hle mah se tih theih dang a awm der si lo, ka mawng tawlh thla leh ta a. Rei fe hnuah chuan ka thlawh lai ka chhuak ta hlawl mai, engtik laiin nge thawm kha reh ka hre hauh lo. Ka thlam lang thei chin ka thleng a, ka thlamah chuan eng ka hmu ta tlat mai le. Thingthu nung hi nawr ṭek chuai chuai ila, chumi nen chuan ka teh khin ber. Thlam chung thil thek hnah te chu a kang ang tih hlauhawm tak a ni. Thlam chhuat dap te chu a per ri leh dawt dawt zel a, a thawm atang chuan a thinrim hmel tak zet. Keimah thlam ngei pawh pan ngam lova ka awm chu ka tlawm la tak zet a, mahse tih theih ka nei hauh si lo. Ka thinrim lutuk chu ka ta chhuak hle mai a, ka ding a, ka inhum ruh a, ka khur ngat ngat ringawt a, mahse ka taksa hmun tin chu a na them thum vek mai bawk si. Che than la turin theihna leh chakna ka nei lo em a ni. A nakin deuhah chuan muang changin thlam chu ka pan hnai hret hret a, enge ka tih tum ber pawh ka hre lo. Thlamah chuan an ṭe leh deuh hak ṭhin a, a chang leh hmeichhe nui ri ka hre leh ṭhin bawk. Ka chempui chu ka phawrh a, mahni thlamah pawh lut ngam lo khawp a dawih nih chu ka tum lo ve ngang mai. Thih leh thih tiin thlam chhungah chuan ka chemtum nen chuan kan lut thut a. Mutna tura fit chan ve vela ka dawhsan bula tukverh ka siamah chuan eng emawni zuang chhuak ka ti dawn nge? A phe zuai chu ka hmu a, chu bak chu thil danglam em em hmuh ka nei lo. Mahse thlam ka kalsan dawna ka leih hlum vek thing thu chu a lo khu vut vut a, tap tualah chuan a lo awm darh nuai bawk. Nakin deuhah chuan ka lo lu lamah chuan mihring na tuar thawm ang tak hi ka hre leh ta a, a aw rawl atang chuan a nat hmel tak zet a ni. Chutah thawm chu lo hnai hret hret a, ka taksa chau tawh bawk nen ka che chang thei mai lo leh nghal a, hrehawm tak a ni. Ka rilru chuan tih tur a hai mawlh lo, meichher siam mawlh mawlh a tlan haw san vang vang chu ka va han chak teh reng em. Chutah le, a hnu rei vak lo ah chuan thlam kawngkhar in nawr tawlh ri chu ka hre leh ta, a pawt tawn sek ni mai hian ka hre leh nghal. Ka silai chuan thawm ka hriatna lai zawn vel chu kan kap pawp ringawt a, thlam bang chu kaw hawk a, a ther nghal fur bawk a, mahse thawm hriat zui tur pakhat mah a awm lo. Thlam kawngkhar in nawr tawlh pawh a reh nghal hmak. Mahse rei lo teah a ngai teh bawkin a rawn ri leh ta a, chutah phei chuan thlam chu rawn sawi ta chiam mai a, ka chhun kalh that tehlul nen thlam chu a nghing hian a nghing lawih lawih thei a ni. A chang leh ka hnung lam atanga min man tum ni awm tak hian min ham thelh thuak zelin ka hre leh nghal a, thinthi a awm chu har tak a ni ringawt. Chutah vawi leh khatah ka thlam chung chu rawn ri dawt a, thlam chung ka chih chhah deuh avangin a rawn tlang lo mai mai ning ka hria. Mak tak maiin vawi khat a rik dawt bak kha thawm hriat zui tur a awm lo va, lung emaw lei tlang emaw a rawn vawm ni se chuan a lum thla ri hriat zui tur a awm ngeiin a rinawm si a, a mak ka tiin ka hlau tak zet a ni. Ka rilru chuan ka tawngtai mawlh mawlh a. Nakin deuhah chuan khur hlak hlak chungin mutna tura kan phah dap chu ka pawt thler mawlh mawlh a, ka tawn khawm a, lighter in ka chhi kai a, thlam nam thlakah chuan ka tum thla a, theih ang tawka chakin ka haw ta nal nal a ni. Kawng tluanin min zui tun awm a, mahse min tinna lem lo va, khawvar dawnah in ka thleng hram a, khawsik puiin min man nghal a, ka sam te chu a tlak kawlh phah ta nghe nghe a. Tlema tlemah ka thi lo chauh a nih ber chu. Hemi kum hian Pangen rama kan lo chu kan pam tul phah ta nghe nghe a, thlawh hma nei lovin kan awm ta a ni. Kum tawp lamah chuan ka nupui chu dam lo thut a, nasa tak takin a tawng vai a, hriat theih si loh hian a riat nawk nawk thin a, a chang leh Pangen ngaw lam te chu sawi niin ka hre thin. A taksa che thei hauh si lova a riat nawk nawk thei reng thin te chuan ka ngaih a ti tha lo tak zet a ni. A chang leh thi tur chal chang ang mai hian a awm leh thin a, a mar hmuh loh zeuh chang pawh tam na rawh e. Zanah te hian khum hnuaiah a lo lut thin a, zingah hian khum hnuai atanga lak chhuah chang pawh tam hle. Reife kan inenkawl hnua tha chho ve zel dawn emaw kan tih laiin tuk khat chu ka kai tho zo ta miah lo va, min boral san chu ni ta reng mai. Ka nupui chu vawt thlur a, a mit chu meng deuh kuau a, a hmui chu duk hle bawk. Tichuan kan invui liam ta a, heta chin hi chu Pangen ngaw ah hian vawi khat mah ka kal leh tawh ngai lo va, kal leh tumna pawh ka nei tawh lo a ni.